Thupui innghahna Malakia bung thum chang sawm. Ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah rawn la rawh u. Van tukverh te chu hawn sak che u in malsawmna dawn sen lo khawp hial ka vur dawn che u nge dawn lo che u, mi han fiah teh reng u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Sawma pakhat pek leh thil pekin a tum leh innghahna, Exodus bung 23 chang 19, Deuteronomy bung 14 chang 22 leh 23. A chunga Bible chang kan tarlan atang hian sawma pakhat pek chungchang chiang takin kan hmu a, kan pek chhan tur pawh chiang takin kan hmu. Pathian hi kan zah a ni tih lantirna tur leh Thil dang zawng aiin kan dah pawimawh hmasa ber a ni tih lantirna turin kan Pathian ropui tak hi kan thil neih ropui ber leh tha ber, a hmasa ber hi pe thin tur kan ni. Pawisa kan neih ve leh a kan thil lei hmasak ber hian kan ngaih pawimawh hmasak ber a tarlang thin ang hian kan sum leh pai, thil neih atanga a hmasa ber zel hmanga Pathian hnena thil pek kan hlan hian kan Pathian hi kan dah pawimawh hmasa ber a ni tih a lantir tak zet a ni. Ani pawhin kan lamah a beng a chhi thuai a, ama ta kan nih zia pawh keimahni kan inhre thar zel thin a, kan thil tih leh neihah a tha ber zelin min hruai zel dawn a ni. Thil pek hlan hmasak ber tur, Exodus bung 22 chang 29. Bible chang tarlana kan hmuh angin Israel fate chu an thlai thar hmasa ber leh an uain tui tla hmasa ber chu Pathianin a hnenah hlan turin a hrilh a, a bo a bang awm loin hlan tur chu an hlan mai tur a ni. Kan Pathian hi a that em avangin a hnena thil pek hlan tur hian hun bitiam chin a nei ve lo va, eng hunah pawh bul tan theih a ni a, tlai luat a awm lo vang. Nimahsela, lawm taka pekna hun nei lova mual liam mai erawh a hlauhawm khawp ang. Hetiang khawpa Pathian ropui ni siin kan chunga thil put a nei hian min ngaihven zia leh min enkawl nasat zia, kan chunga thuneih a duh zia leh keini pawhin amah kan hmangaih let ve a duh zia a tarlang chiang hle a, lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan lo ni zawk asin. A tha ber zel hlan tur a ni. Deuteronomy bung 17 chang khat. Helai Bible changa kan hmuh atang hian Israel mipui thenkhat khan Pathian hnenah ran ran sawisel kai leh that lohna nei an lo hlan ni ngeiin a lang. Keini hunah pawh hian kan thil neih tha ber hlan chu a la har ve hle mai. Kan sum leh pai lak luh te pawh a ni vek mai. Kan neih chuang bang atanga thil pek leh kan neih chhun liau liau, a hmasa ber atanga thil pek te hi in ang vek turah kan ngai fo thin. Nimahsela, kan thil neih tha ber zel hi kan Pathian pawh hian a duh ve a ni tih kan hriat nawn fo a tul a ni. Kan neih liam atanga thil pek kan hlan hian kan ngaih pawimawh tawk loh zia chiang takin a tarlang a, mi tu pawhin kan chhut thiam vek awm e. Kan sum leh pai, kan hun leh theih zawng tha ber zel hi i pe ngam thin ang u. Sawma pakhat kan pek loh chhan, Korin thawnhnih bung kua chang ruk atanga chang riat. Mi tam takin kan thil neih lai, kan thil mamawh leh senso zat tur kan chhutin Pathian thil pek hi lawm tak leh phal taka pek hi har kan ti thin niin a lang. Tirhkoh Paula chuan Korinth mite hnenah an mamawh chu Pathianin a pe thei a ni tih a hrilh a, ui tak leh tlem taka petu chuan tlemte bawk a seng ang. I rinna a derthawn avang khan thilpek kawngah inthlah dah phah lo hram ang che. Ani chu a rinawmin thilpek kawngah a uikawm ve si lo va. Pek tur tlemte kan neih pawhin inthlahrun phah loh tur a ni. Kan Pathian hian kan thil neih atang zawkin min teh thin a, hmeithai rethei khan mi hausa tam tak te aiin a thawh tam thei zawk tih kan Bible-ah pawh kan hmuh kha. Chhut peih chuan i chhut ang u. Kan biak Pathian hi mi uikawm a ni lova, mi thil phal tak a ni zawk. Keini mihringte tana a thil tih zozai te hi i chhut ang u hmiang. Eng rilru nge kan put ang? Genesis bungli chang thum atanga chang a. Bible hian engvangin nge Pathian khan Kaina thil pek kha a hnawl tih a tarlang lo na a, Kaina thil pek kha a tha ber ber a ni lo emaw, a rilru put kha a thianghlim lo emaw a ni awm e. Kan biak Pathian hian kan rilru put hmang leh kan thil pek hlut dan hi a chhut ve thlap thin si a. Midang hnena thil pek kan hlan hian a petu zawk pawh hi kan hlim veng veng thin a nih hi. Hetiang bawk hian Pathian hnena thil pek kan hlan hian keimahni pawh hian malsawmna dawn hma hauh pawhin nuam kan ti a, kan hlim ru veng veng thin a nih hi. Malsawmna in mila rawn um zui leh nghal a, a va hlu tehlul em! Kan neih tha ber hi i hlan zel ang u. Lawm taka pek nge ui tak chunga pek? Exodus bung 35 chang nga atanga chang 21, Leviticus bung 27 chang 33. A chunga Bible chang tarlana kan hmuh angin Israel mi a duh apiangte chuan thilpek chi hrang hrang an rawn la khawm a, thinlung taka pe phal te leh lawm taka pe duh te chuan thilpek hrang hrang an rawn keng khawm a, phut luih an ni lo. Pathian pawhin a duhzawng bik leh phut luihna nen a ti bik lo va, nimahsela thinlung taka pek duhna rilru erawh a duh thung. Pek duhna thinlung neia thinlung taka phur sar leh rilru taka phal apiangte chauh an ni. Pathian chuan lawm taka petu a nih a hmangaih ni, Korinth thawhnih bungkua chang 17. Itsikna rilru nen ni lovin thinlung phalna nen kan pe thin tur a ni. Pathianin a tihsak zozai che kha han chhut vang vang la, i nitin mamawh te a peksak che em? Ngun takin ngaihtuah la, lawm takin i pe thei ngeiin a rinawm. A hmasa ber zelin thufing te bung thum chang kual leh chang sawm. Mi thenkhat chuan an thil nei chuang liam atang chauhin thil pek an hlan thin. An tisa duh zawng erawh huai takin an lei zung zung ngam thung a. Heng mite hian phal takin leh tam tak an pe pawh a ni thei e. Nimahsela an rilru put dan hi a pawimawh hmasa chu a ni. Sum leh pai kan lak luh hmasa ber zel hi Pathian tana kan hlan hi kan Bible pawhin min zirtir dan a ni. Kan thil rah pung hmasa ber hmanga thil pek kan hlan hian Pathian hi kan dah hmasa ber a, kan engkim hi Pathian ta a ni tih kan entirna a ni a. Keini hi chu Pathian thil neih enkawl saktu lek chauh kan ni tih kan hriat nawn fo a tha. Kan thil tha neih hmasa ber zel Pathian tana kan pek hian duamna kan hneh a, Pathian thil enkawl thiam kan zir a, a malsawmna pawh kan tawng baw mek zel tih kan kan tawng baw mek zel dawn tih a entir a ni. Aw le, Pathian hian min hmangaih em avangin a thil neih tha ber, hmasa ber leh neih chhun a fapa min pe a, Thufingte bungriat chang 22, Johana bungthum chang 16. Ani chu a nitin nun tihlimtu a ni bawk a, Thufingte bungriat chang 30. Chu a thil neih hlu tak chu keini hringfate hian chatuan nun kan neihna turin kan tan a rawn hlan a nih chu mawle, a va ropui tak em! Keini pawh hian kan thil neih hlu ber leh tha ber zel hi phal taka a hnena lo hlan ve tur kan ni dawn lawm ni?